min aw la ka chang ang che thil ro pui in thup I hriat ngai lo chu ka en ti rang che episode masa kan huang khan mu chen le a thian ta hian wanted disami te chu an ma chhon don ani an ma ni hian theina bik an nei thawa chu wangin hei hi in dona na sa tak ani don ani chu wangin episode thara han lut nga lila mu chen ten a ma be thun an to awang khan mi zong chu an in thun dar ta ve kani wani tha takin mu chen le luali te chu an dun thei hlawa mu chen chon a matrix por hangin void formation chunga antang ti a mu chuaka mu chen chon formation te chu pakhat te ti chet atum ma se mu chen ngai tu na ti boi tu pakhat chu formation thang zong hi alen activate kim lo ani an tlan chu theina chun chu formation thunun tu uzia rank 5 spiritual array master asiap tu ngai chu zon chu ani heti la hian su zon le abula besang academy zirla te chu uzia formation chon aloman to a an mel mam midang te chuan besang academy zirla te tlan chhia te chu an buai pui thum in bena thlen mek la chuan uzia chuan molongji hne na engwang nge indona atel lo ti azota molongji chuan an tal boi lai be chu atan tha an ol sam don tuk ti a ril atum ber chu mu chen ani a ngak mek ani ti asoya heti da hian mu chen chuan molongji ta hi mi chak zokin arokin an thlop ni inangaya senkang seng level 7 early stage le lizon tong level 7 early stage ta hi an mu thei to turania ma se an hu ma tak nial po an mu thei lo mu chen chuan bet atan chau man an ni ti a chiang hle molongji te na an target tak chu an ma ni chan chok tu tip te zo hi an ni ti a ria chu tiat kong an kaldun lai chuan mu chen te chuan moziang level 6 late stage le chu yu level 6 middle stage te chu an tong ta a moziang te chuan an mi to chu mu chen ani ti an hriat nu chuan an phur hle a chan chu mi fing no panglar tak chu an ngai event hle ani ma se demonic dragon palace longmo palace le molongji te thil tum dik tak chu an thelo ni inalang abik takin demonic pillar ne na an zom na chu an thelo ni inalang ani phur zetin an be nga la in be na chu mu chen le loli te tan pumpel thelo alo ni ta ani mu chen hian moziang a be nga ya loli ero chuan chu iwa be thum anin bela hian moziang le chu iu te chuan thubol hlo le ten tak tak an soi chuaka chu wangchon mu chen chuan loli hne na chu iu chu akut tan sak turina tia loli pen mu chen hne na an the hil ngai lo tur zir lai zitir turina hril bok chumi hno mu chen le loli te chuan na sa takin an be le zuya ma se hei hian moziang te pati chu ati thin rim zual sawani ma se molongji khan mu chen hi thatlo turin alo ti to a khaplo se chuan tha an tum ngeyang revak lo moziang chuan ado theina hlo ta a mu chen chu ti hlum nge tum ta ani a chakna zongjong a man chan chu moziang hian level 6 late stage a om to line mu chen chu level 6 kai hlim chawani a chu ti chunga mu chen laka atlom jok lek lek chu a chapona chuan apom theilo ani 10000 spear technique ati chuak ta a spear tam tak chu mu chen lampan chuan a chhuat ta ani mu chen chuan rang takin 4 divine constellation scripture mangin a chang le ta spear tam tak alampan local chu alo prok ta a chu chuan pot na sa taka ti chuak zui engma mu chen thei ani lawa moziang chuan mu chen chu hne to nin angai ma se chu chu a teulo mu chen chu hunga alo om renga mu chen chu nalutuk tak merol khikin leilama mu jiang chu at thavon von mai chumi hno mu jiang chuan mu chen hi a be phak rol ani lo ti a hrathiama ma se a thlai to
mo jiang chuan tlan chet atum chuan mu chen chuan a lightning power chu a hmang ta a mu chen chuan pansna taka pezuya mo jiang chu a che thei to lo mo jiang chuan chu yu chu awa tan che turin a hril ma se luali po in chu yu chu tlan chhoti a tum lo chu yu mang ang taka tlan chet atum lai chuan luali chuan a theina tharber ice en mun domain chu a hmang ta ani a bulvel chu a face veka rang taka che in a sur chuan chu yu chu a vai ta hrek mai heti la hian gutian ian chuan mugu level 7 middle stage chu a beya mugu hi a cherang hlea chu baka mi a thunun thei bok mugu in gutian ian a attack don lai tak chuan vani thak takin lingjang chu alo thlenga lo thleng lo se chuan gutian ian hi mugu hin a that thei hialang gutian ian an mugu chu umzuya duwa ma se lingjang chun alo dang man mo lutuk lo turin a hrila a chan chu an ma trep tam takal omarin wang ani anti tur ma saber chu midang zongjong ne na insom watania tia heti la hian chu yule mo jiang te chu an lo ladama mu chen hian uzia formation chu mishing taksa manga ti chap ani ti hra chiang hle heti la hian su zuan le parismen hall members te chu he formation siam na ta na man ru an lo ni to ani chu ta mu chen chuan chu yu hne na molong ji hian adam reng ala phalti a zota li zon tong le senkang singte omna hmun a hriam ti a zot bok van doi thla takin chu yu hian engma a sei chuak du lawa mu chen hin ektik lai point a that thei ti a hria mu chen hne na ngei omzet hian chu yu chuan luali himin pela ka hril vekang che atia chu thu sei chuan mu chen chu at thin rim hle engma sei lovin a that ngal maka thi chiang takani chu chu mu chuan mo jiang chu a thin rim ta hle mea ma se eng ma ti the nei lo chu ta mu chen chuan mo jiang hne na li zon tong te pahni chu khoya ngian om ti a zot ve le a chana mu ma chuan gutian ian le lingjang te chuan zoking san chu tenglong te attack hlom taka tangin anron chan thim ve le a ahun taka thlenglo se chuan zoking san hi ain hliam na viawang tuna chuan lingjang te hian tamlama advantage an nei ta heti la hian uzia chuan chu yu chu thi to awangin molong ji chu hmala to turin na tia molong ji hian mu chen a theina chu na satakin alo pung to tia hria che lak chu atum ve ta a uzia hian instrument chu apply a ron takin mu chen bula formation chu activate ta ani heti la hian mo jiang hian dam ala du reng ti a chiang hunrem cha a hu rual chuan mo jiang chu atlan chuak nga la loli chuan mu chen hne na kaltir turin a hrila an ngai poimo masak tur chu li zon tong le senkang singte mu watani formation hi ama chawin ama chhon thei ti a sei bok atira chon mu chen chuan loli chunga thil thalo a thleng mayang ti a hlawa wangin kalsan na du lo uzia formation chuan osam takin mo jiang chu alo that ta pi amai chu ta tang chon mu chen chuan uzia formation chu mi attack na tan po man thei ani ti a reta a he formation hi level 6 om to mi pakhat that thei khopa chakani mu chen ngai to na ti boi tu pakhat le chu uzia hian a thian te zinga pakhat chu engtin nge olsam taka a tha thei ti le engwangin nge formation hin a thian te chu that lawa aman ti chu a hra thiam lawani loli chon a bele the wangin lungai lo turin a hril le a sinkang singte zongwat turin ati mu chen chu lai phun tang chuna chuak ta a mu chen chuan heart ai le a chapna hmangin malama pan zela sinkang sing le li zon tong te omna hun chu rotling takin a mu thei ta ani ma se loli chu uzia formation lai taka atanga chu ti chung po chon loli chon a hlo me lo tak zetani chu ai chon formation chu challenge turin ain pe to ni in alang heti la hian mu chen chu pu pakhata aluta setkang sing le li zon tong te chu andin huna chle ti a mu vanai thla takin anola tong paya midam te omna mun chu mu chen hne na anzota mu chen chuan uzia sia magical formation chuan athen sang vek ti a hrila chumi nuwa hun khora lovin mu chen chuan an taksa poison om chu pai chho sak atuma ma se a pai chok thei ho lo an taksa chunga poison om cha chu ati tlem sak thei chawani senkang seng chuan poison hi a chak hle a I pai chok vek thei lawang ati a chan chu level 7 cultivator tel ani angai ni in a sei ma se mu chen chuan
จู poison จู flame มางาเนี่ยเทอันนี้ริงละตันนี้วันในทักตะกินจิว flame ค่าอันเนี่ยจู flame จักเบอร์ซิงมีอันนี้จูวางอินมูเจนจวนจิว flame มางอิน poison จูเนี่ยตุมตาอามาเอรอจูมูเจนเฮียนบวยนั่นเดวันเนี่ยflame จูอันตักษาอัทนลูตันนี้จวนอันตักษาจักโลโตตักเฮียน flame จักนั่นจูอันตัวเทลวังอันที่ไม่ยังตีเหลาเลยอันนี้สินกังเซงจวนว่าสินตะกินอามาเอ็นสินมาสัตว์รินาตีอาโหลกิงโดนเอ็มตีอันเชียตั้งไงวางอินริสลักไม่เราจุดดุทันตัวดังอันในละวันนี้เอ็งมาอันตีเราจวนปอยจนจวนอันตักษาจูอันที่ทั้งอินอติเสชุนจอมเจรังจูวางอินทิลปะขัดจูตีชินาทจอกาจูจวนที่น่าเทนเทียนนี่ปอยอินอาโลเบระจวนเบลเลเทนหุ่นอันในเงี้ยยังที่จวนมูเจนเฮียนจิวเฟลมฮีมังชุนจอมเจรันนี่จวนอันปัญญาเฮียนที่เทนจันสสร้างเลตีระชัวกาจูวางจนมูเจนจวนอติตอบมาละสินกังเซงจวนมีดังเตชันสวมมาสักอัฐจอกตูทูมูเจนเฮนาอาศิลาจุดที่ได้จนมูเจนจวนจิวอีวินอิมมอร์ตัลเฟมอเปคาอาชัวกามาเซอิมมอร์ตัลเฟมจูไว้ขัดเจ้ามันเทียนีเฮฮิมูเจนตานจวนอันปัญญาจุงอามันเทนะหุ่นรำจังทับเวรานีมูเจนันอิมมอร์ตัลเฟมจูอัตรานสปาร์ตันติดจวนจูปอยจนจวนเชียนสินเชียนอารุนนันตีร์มาละมูเจนจูวิจนอเปียอาวาวบอกปอยจนตั้งอารุนโวตูจวนมูเจนเฮน่าไอ้รถซุนซอมเซรันนี่จวนอามามีปัญหาที่อังพกเห็นฮาร์สันน่าตอกโดนที่อรุณเชียตีรันนี่สุดที่ได้ตักจวนมูเจนจวนที่อมดันทรงช่องฮีดรากอนที่มันปาเลสเจ้าอวางาโลอมันนี่เราที่อาเซตามีดังโปอันอินโรที่เชียงตะกินนาเซียจู่ๆเมลมาเลียนเบอร์จีจวนนั่นนี่เอพิโซดล้อมเลยตัวเราเห็นอินเบน่าอันนั้นจะโซ่โดนะมูเจนเฮียนเส้นกังเซียงเล่ลีจวนตรงที่ฉันสวดตัวมินริสเดียนตักอาลาปกังไอ้เป็กนั่นจู่อปอยหมดโดนะอาฉันจู่ไอ้มอร์ตัลเฟมฮีอัมันโซเฟกง่ายโดนนี่